Hei kan Bible study hi zir ho vek tur kan nih avang hianin leh midang te pawh thahnem ngai taka kan sawm te hianin ih rawngbawlna pawimawh tak a ni tih hi kan hriat hi pawimawh em em hian ka hria a. Tute pawn Pathian thui kan nun kaihruaitu tan kan mamawh vang a ni. Kan thian kan sawm te pawn an lo peih sam lo a nih pawn ih tirhkoh te thil tih khan kan hriat ang khanin zirtir te disciple te tirhkoh apostol te khan midang kha a thlem in an thlem hial thin a nih chu chanchin tha hriat theihna turin an va han thahnem ngai tir a u. Khatiang kha ringtu nun kha a lo ni reng mai nih chu. Awle Kohhran mite enkawl dan tur kha Paula khanin Timothea kha a hrilh mawlh mawlh zel a. Tichuanin a zan hmasa kan zirah khanin tluksanna runpui lo thleng tur lakah an fimkhur theihna tur te, Isua Krista chhiahhlawh tha awm dan tur te leh rawngbawltute awm dan tur kha zirlai hmasa khan kan zir a ni a. Tichuanin, zaninah ve thung chuanin Kohhran chhung member te dinhmun kha Paula'n a rawn sawi leh a ni tih kha kan hmu a. Engtiangin nge kha ang Kohhran mite an dinhmunin ang lo zung mai kha enkawl dan tur a ni tih lam hawi te pawh a ni thei ang chu. Putar deuh te chu hau lo la, pa te angin fuih zawk ang che, la tlangval te chu nau angin en rawh, a ti a. Pitar te chu nu angin en la, nula deuh te chu thianghlim tak zelin farnu angin en ang che, a han ti a. Chu chu pastoral entirna atan Paula kha pastoral a nihna kha kan hria a, tah chuanin kha rawngbawlna ah khanin i thianghlim taka a kohhran mipui te enkawl turin khatah khanin a duh a ni tih kha kan hmu thei a ni. Tah chuanin. Pitar te nu anga en tura zah der an mahni dinhmunah khan zah der han tih hi tawngkam Mizo tawng a ni a, thil der tak tak va lam lam ni lo khanin tawngkam mawi zawk ah a nih avang khanin tawngkam tlawmngaihna tawngkam te a ni a, khatiang khan Paula khan zah turin a rawn ti a ni tih kha kan hmu a ni. Tichuanin. Hei hi a ringtu nun ah pawh kohhran chhungkua member ten kan in entawn tur pawimawh tak a ni tih kha kan hmu nghal a. Kohhrana mi hrang hrang te an kum mil leh nihna ang zela fuihna bik khatah khan kan rawn hmu chho ta a. Hmeithai te leh kohhran upa te leh chhiahhlawh te kha ang in enkawl dan tur kha a ni a. Hei rawngbawltu tih kha a hma khan kan sawi tawh a diakonos Tih te, Kohhran chhungah khanin dawhkan rawngbawlna i ti mai ang. Ei tur leh khatiang thil i an in an thawhkhawm avang khanin kha ang sem chungchangah khan hmeithai te dinhmun zawk kha hleihlenna kha a awm anga phunnawina kha rawn chhuah avang khanin tirhkoh te khanin upa tur kha an thlang chhuak ta a. Keini chuan chanchin tha lampang rawngbawlna hi kan kalsan thei lova, hetlai dawhkan rawng lo bawlna hi chu Hemi khawihtu tur hi upa te kan thlan a ngai ni i an ti a ni tih kha kan hriat kha. Chutiang chuanin Kohhran chhungah khanin mi hrang hrang kan lo awm a, putar deuh te, khatiah ang te leh tlangval deuh te, pitar deuh te, ah nula deuh te kha ang kha ah mi chi hrang hrang kha kan awm a, khatiah ang kha Pastoral rawngbawlna ah chuanin engtianga in enkawl tur nge pastor chuanin engtiangin nge a va a va ngaihven anga a va enkawl ang tih lampang hawi zawng a ni tih kha tikhan kan hrethiam mai a. Tichuanin tlai hianin hemi diakonos tih deacon tih te heng ina a sawi hi chu hemi upa bik ringawt hi a va sawina a ni lo a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a. Chu chu chhiahhlawh nun a ni tel vek a ni, servant. I la Isua ngeiin inzinga ropui ber duh chu chhiahhlawh angin rawngbâwl tuam turin disciple te, zirtirte hnenah sawi a ni tih kha kan hria a. He rawngbâwlna, Kristian rawngbâwlna hi châk a, tisa zawng taka ropuina inthuamawina atana hman chi ni reng reng lo va, chhiahhlawh nun a ni. Mi peih lo chinah a tlan char char a ngai. Mi aiin a hah ngam a ngai vek mai a ni. Chu chu nun tak tak chu a ni tlat mai nih chu. Chuvang chuanin ah khawvel anga khatianga inenglo mawina ang chi lampang kha a ni lova, ih chhiahhlawh dinhmun a ni tlat mai a ni. Chu chu Nalisua pawh khanin a zirtirte Zebadiah nu ina a fate rorelna a ding leh vei a awm tura a rawn dil tum khanin Isua chhana kha kan hria ang a. Chu chu vawinia pawn a bikin Zoram Kristian te hianin ka ringtuten kan hriat nawn fo hi pawimawh a, rawngbawlna i chhiahhlawh nun a ni tih tak tak. takna hi kan rilruah hian a riah reng hi a pawimawh em em a ni. Tichuanin hmeithai chungchang tarlan kha kan hmu a, hmeithai te ngaihsakna ngaihsak chu kohhran mawhphurhna a nih zia a rawn tarlang a. Tin, kohhran hmasa hunah hmeithai te ngaihsak an nih dan a khan nichina ka sawi ang khanin tirhkohte thil tih bung ruk Chang khat atanga chang rukah te, Tirhkohte thil tih bungkua, chang 30 paruk atanga thum kua leh Jakoba bung khat chang 20 pasarih te khanin kan hmu a. Kohhran chuan sum indaih lohna avain hmeithai enkawl tur bik pawh kha an thlang hial thin a ni. Hei thuthlung hlui hun lamah chuan kan lo ziak a nih chuan kan sawi nawn leh duh a. Exodus bung 22. Te, Deuteronomy bung 24, chang 17 ah te, chang 19 ah te, Isaiah bung khat chang 17 te, Jeremiah bung 11 chang 11 ah te khan hmeithai te chungchang kan hmu a ni. Kan lo ziak em aw? Sawi nawn ngai in tih nih chuan khami reference bik kha ka rawn sawi nawn leh thei reng a ni. Inthlahrung loh ula Bible study kan nih ang khanin han chhui let duh te pawh kha kan lo awm thei a. Tichuanin hmeithai te hi kan Pathian thu hianin a lo dah hniam reng reng lo a ni tih hi ih zaninah pawn kan hriat nawn leh atan kan zir chhuah ngei pawh kha ka duh a. Tah chuanin hmeithai chuan i leh eng ang nge pasal nei lo apiang nge khatiang ang tih te pawh khai Paula chuan chutiang hmeithai va enkawl dan tur ang bik te pawh kha an rawn sawi leh chu a ni a. Hmeithai dan dik taka hmeithai te chu duat ang che an ti leh deuh kher a ni chu chang thumah hian maw chu chu Heta a va deng lo nei a Greek tawngah chuanin Timao tih a ni a, a tawng bul lamah chuanin va zahna eng nge ni va zah derna tak tak aw der kan tih kha tunlai kan hrethiam lo maithei tawngkam mawi zawk sawina a nia Mizo tawngkam erawh chu kan hrethiam lo palh thei a, va zahna ih lantir tur khanin Paula khan a duh a ni chutiang hmeithai dik tak te chu maw. Amaherawhchu, Changlina chuanin tu leh fa nei a nih chuan chungte chuan an inchhungah Pathian ngaihsak zir sela, anmahni hringtute chungah that chhuah zir phawt rawh se, chu chu a thain Pathian lawm zawng a ni si a ti maw? Changlina hmeithai tawm dan tur chu tu leh fate nei a nih chuan chungte chuan an inchhungah Pathian ngaihsak zir sela, anmahni hringtu chungah that chhuah zir phawt rawh se, Chu chu a thain Pathian lawm zawng a ni si a, rawn ti a. Hetah hian Genesis bung 45 chang sawmah hianin reference ah hian a rawn hmang a, Gosen ramah i awm anga ka kiang ngeiah hian i awm dawn nia, nang leh i fate leh i tute leh i beram rual te, i bawng rual te leh i neih zawng zawng te nen hei an rawn sawi tum chu chhungkua a Pathian lam ngaihsakna hawina tur atana mawhphurhna a rawn keng hle in a lang a ni. Tichuan Mathai bung 15 chang li atanga chang rukah hianin Pathianin i nu leh i pa chawi mawi rawh, tu pawh a nu emaw a pa emaw sawi chhia apiang chu thi mawlh rawh se a ti si a, nangni erawh chuan tu pawh a nu emaw a pa emaw hnenah i mi chhawrna tur hi Pathian hnena pek a ni tawh tih apiang chuan a nu leh a pa a chawi mawi tur a ni lo ve, in ti thin a. Tichuan, in thu rochhia avain Pathian thu chu in bawh bo ta nih hi tiin Lal Isua khanin Juda te kha a zilh hau a ni tih kha kan hmu a ni. Tichuanin, chang thumnaah khanin heta chawi mawi a tih kha an tlak chhamna te, sum leh pai tanpui leh chhawmdawlna a kawk in mithiam te chuan an ngai a. Tah chuanin, hmeithai mahni chauh a awm hmeithai tak tak tih khanin ih han en mai pawh hmeithai ngawih ngawih bik te anga ngaihsakna lantir kha hmasang atang an lo tih than a ni tih kha Exodus bung 22 ah te Deuteronomy bung 24 ah te nachina kan sawi ang khan Isaiah bung khat chang 17 ah te Tirhkohte thil tih bung ruk leh bung kua ah te khan kan lo hmu a tichuanin Changana hianin hmeithai dik tak mahni chauha khawsa nih chuan Pathianah chauh inngahna tur a nei avangin a chhun a zanin dil leh tawngtaiin a awm thin a, ti a. Changana hian hmeithai dik tak mahni chauha khawsa nih chuan Pathianah chauh inngahna tur a nei avangin a chhun a zanin dil leh tawngtaiin a awm thin a. A Luka bung hnih chang 36 riatah khanin. Anni chungchang kha kan Bible khan a rawn ziak a nih chu. Anni chu zawl nei a ni a, Fanuel-a fanu ih Asera hnama mi a ni a ni. Ih ani chu tar tak khatah khan a ni tawh a, tawntirh pasal a nei a ni tih kha kan Pathian thu chuan a rawn sawi a, kum sarih a tawntirh pasal nen khanin ih an innei a ni. Tah chuanin an inthen leh ta nge thi nge tih erawh chu a rawn sawi zui lo va. Tichuanin hemi a chanchin an sawi lai hian kum 80 leh kum li zet a lo hmeithai der tawh a nih chu. Tichuanin kha Anni khanin Pathian biakin kalsan lovin a chhun a zanin chaw nghei tia tawngtaiin Pathian a be thin a ni tih kha kan Pathian lehkha thuin a ziak tlat mai nih van ropui em. Lalisua pianna tura kawng sial tu ropui tak a ni a ni. Anni hi kan Pathian thu hian a hming a rawn lam ngat a ni a. Tah chuanin chumi lai tak chuan ani chu a lo kal a, Pathian hnenah lawmthu a sawi a, Jerusalem khaw tan khami Jerusalem khaw tlan beisei apiang te hnenah chuan Isua chanchin a sawi bawk a, a ti nih chuan van ropui ta rawh u. Hmeithai kum 84 mi Lalpa tan inserh hrang eng nge ni a pasal nei tawh mahse engin khatiang khan neih leh lam tum loh khan Lalpa ah khanin a in focus a nasa takin biakin belin Pathian biakin kalsan lovin a chhun a zanin chaw ngei a tawngtaina a bei thin a ni tih hi kan Pathian thuin a rawn sawi a ni tih kha kan hmu a. Tin, Luka bung 18 chang khatah Beidawng lovin an tawngtai fo tur a ni tih hriatna turin an hnenah tehkhin thu a sawi a, chu tehkhin thu a sawiah chuan hmeithai chungchang a rawn sawi tlat mai ni Isuan. Chu hmeithai chuanin chu khawkhata roreltu Pathian pawh ngaihsak lem lo mihring chungah pawh khatiang a ngai pawimawh lem lo khanin kha hmeithaiin a thil ngenna beidawng lova a ngen tluk tlukna kha kha mi ah mihring ngei a pawh mi tha ni lo Pathian ngei a pawh mi tha pawh ni lo khanin chu hmeithai ah beidawng lova tawngtaina chu a chhang tlat mai a nih chu. Chu chuan helai chang ka chhiar hianin ka thinlung min deh dan chu hmeithai chuan tiraw u pasal inngahna tur a nei lo tlat. A inngahna maw kha kha hei a mamawh phurna leh Pathian inkar kha a nih tawh avangin kha tak tan khan thahnem a ngaihna kha a nasa bik em em mai nih chu. Chuvang chuanin mite ngaih a vanduaina kan ruat a hmangaihna lantirtu lo tiang hianin chutianga kawppui neih loh te pawh chu Regina kan sawi ang khanin Paula te ngei pawh kha A theih hram chuan keimah ang hi ni ula ka duh a, min nupui pasal a neih chuan a nupui pasal avang khanin a ful a Lalpa rawngbawlna a luhna tur kha tam tak dalin a awm a, an pasal rawng te an nupui rawng te kha bawl a ngaih si avang chuan thlarauah chuan nasa taka investment pek theihna tur kha sah thlain a awm ih a awm theih avang khanin chuvang chuanin a theih hram chuan keimah ni se nimahsela a tisa chakna avang te leh kawng khatiang thil avanga ah nei lo theih lova an awm anih chuan nei rawh se pawi lo ve ti chauh a ni tih kha kan hriat kha. Tiang chuanin ah hetah hianin tawngtaina ah pawh khan hmeithai te tawngtaina hi kan Pathian hian a lo ngaithla em em thin a ni tih kha ah thuthlung hlui lamah te pawh nichina ka rawn sawi ang khan kan hmu a. Tichuanin tirhkohte thil tih bung 26 chang sarih ah chu thutiam chu kan hnam sawm leh hnam hnihin a chhun a zanin Pathian rawng thahnem ngai taka bawlin hmuh an beisei thin. Aw Lalpa, ah chumi beisei thu avang chuan Juda ten mi he ka nih hi tih hi helaiah hianin reference ah khan a rawn hmang a, kha kha chu eng pawh ni se. Tichuanin changrukna ah chuanin amaherawh chu mahni nuam tih zawng ngawta inhmang hmeithai chu a dam lai pawhin thi a ni maw? Ama tisa duh zawng sa Khami thil tih hlawhtlin tum ringawt ta tal thin mi a ni em chu hmeithai chu tiin tah khan changrukna ah chuan a rawn sawi a ni a. In china a ni i chungchang kan sawi nen tuna mi chu thil in perh san a lo ni ta daih mai nih chu. Vawiini ah Zoram khawvelah ngei pawh chutiang hmeithai mahni nuam tih zawnga pasal te an awm lo chu siai ta kei ti a. Duh tawk a mahni tihsa duh zawnga tlan tam tak te pawh kan awm ih ni pawn a lang a, ih heng hi chutiang ang chu Paula chuanin chutiang hmeithai chu a dam lai pawhin a thi a ni ti tawp mai nen khawngaih thlak hle a ni khatiang kha chu maw dam lai pawh a thi tih chu. rapthlak em em a ni. Thesalonika thawnhnih bung thum chang 11 ah chuan in zingah thenkhat dan lo anga awm thin ten chanchin kan hre si a, chung chuan hna reng an thawk lova an tei mai mai zawk thin a ni ti a. Jakoba bunga changa ah khawvelah hian nuamsa takin in awm a, in khawh ral mai mai a, in thahnin in thinlung in ti tlai a tiin Thesalonika te Jakoba te Apostol te chuanin Paukhanna ang mi mai mai khatia ang kha an lo kha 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 reference ah khan a rawn hmang a. Enga pawh chu ni se hetah hianin chutiang hmeithai mahni nuam tih zawng a inhmang ang chi hmeithai chu a dam lai pawhin thi a ni tiangin hmeithai kher pawh lo ni lo pawh a ni ila chutianga mahni tihsa mit tlaina beng tlaina mahni tihsa thinlung duh zawnga tlan char char mite chu dam lai reng pawha thi kan lo ni reng thei a ni tih hi tlai hian kan hmu a ni. Tichuanin. Chang sarihnaah chuan hmingchhiatna nei lova a awm theih nan chung thu chu peng che ti a, anmahni mawi lohna tur te khatiang lakah khan Paula khanin chutiang ang chi chu hmingchhiatna te hming mawi lohna te an lo an neih lohna turin awm dan tha leh zilhhauhna nei turin tlai chang sarih hian a ti a ni tih kha kan hmu thei a ni. Tichuanin, changriahnaah tu pawh mahni chhungkhat laina te ngaihsak lova, mahni chenpui chhungte ngei pawh ngaihsak lo chuan rinna a phatsan a ni, ring lo mi aiin an sual zawk tiin changriatnain a rawn sawi leh nghal a. Chutianga chhungkhat laina te, ih khatiang hmeithai te mahni nuam tihna tlan ang chi te leh Mahni chhungte pawh ngaihsak lova, mahni chenpui chhungte ngei pawh ngaihsak lo chuan rinna a phatsan a, ring lo mi aiin a sual zawk a ni an rawn ti hial a. Korinth thawnhnih bung 12 chang 14 ah, Ngaite u hei hi in hnenah lo kal turin ka inpeih vawi thumna tur a ni tin ka ti hau tak lovang cheu a, In ta chu zawng ka ni si lova, nangmahni a ni ka zawn zawk cheu ni. Faten nu leh pa tan an khawlkhawm tur a ni lova, nu leh pa ten fate tan an khawlkhawm sak zawk tur a ni si a. Kha kha chang reference a nia kan rawn chhiar chhuak ve leh hrim hrim a. Helai chang sarihna leh chang riatna in a rawn sawi ah hianin he ringtu chuanin A hran pahin entirna atan, Aw ka nu, ka pa, ka u, hei hi ka tiin tawngkam ti hliak hluak a, ih eng nge ni va awm kher emaw, ah hei kawr mawi ka rawn hawn che emaw, ih va tih kher kha hmangaihna leh induatna, inngaihsakna lantirna a ni ber lo va. Pathian thuin a inngaihsakna a tih ber chu chatuan nun kan neih theihna tur atana chhungkaw tana kan din te kha kha a ni zawk a ni, chu chu inngaihsakna dik tak a ni a ni tih kha Kan Pathian thu hianin min hriat tir a duh a ni a, chutiang chuanin kan chhungkhat laina te, kan chenpui te Krista hnen an thlen ngei theihna turin kan theih tawk a, kan din hi a pawimawh em em a ni tih kha helaia changriat atang pawh hian kan hmu thei a ni. Tichuan changkuana hmeithai kum 60 pawh la tling lo chu hmeithai a chhiar tur a ni lo, mahse pasal pakhat chauh lo nei tawh Thil tha tih kawnga hming tha, fate pawh lo chawm tlei tawh, mikhual te lo thleng tawh a, mi thianghlim te ke lo sil sak tawh, mi mang ang te lo chhawm dawl a, thil tha tin renga thahnem ngai mi a nih bawk chuan hmeithaiah ziak luh theih a ni maw rawn ti ni chu Kohhran chhunga eng nge khatia anga ih nihna hrang hrang awmah khan hmeithai chu eng chin nge Kohhran khan a ngaihtuah tur leh a chhawmdawl tur an nih avang khanin, ngaihsak tur an nih avang khan an kum bi thlengin Paula hian tah hian a rawn hrilh a ni tih kha kan hmu thei a. Chang riahna'n tu pawh mahni chhungkhat laina te ngaihsak lova mahni kha kha hmeithai kum 60 pawh la tling lo chu hmeithai chhiar tur a ni lo. Pasal pakhat lo nei tawh, thil tha tih kawnga hming tha, fate pawh lo chawm tlei tawh, Mikhual te lo thleng tawh, mi thianghlim ke te lo sil sak tawh, mi mang ang te lo chhawm dawl a thil tha tin reng a thahnem ngai mi a nih chuan hmeithaiah ziah luh theih a ni. Kan hrethiam tlang tho turah khan ka ngai a, khatah khanin khatiang hmeithai kha chu a nunah pawh entawn tur a lo awm tawh hle. Ringtu puitling nun sawi zawina kawngah te hospitality kan tih mikhual khatianga A mi thianghlim te pawh lo ngaihsakna chang hre tawh maw? Rawngbawltu te lo ngaihsakna chang hria tihna ang a nih chu. I khatiang ang kha hmeithai kum 60 chung lam khatiang kha an lo ni a ni tih kha khatah khan kan hmu a. Khata mi thianghlim tia sawi kha Hegio tih a nia a tawng bul lama Greek tawngah kha chuan nachina kan sawi ang khan rawngbawltu Lalpa tana inpe te lo lawm thiam lo lawm thiam mi khatiang an nun reng rengah pawh pa te enkawlna kawngah te A lo tul pui a theih pa tawp lo chhuah an ni ni tih kha khatiang kha hmeithaiah Paula khanin inziak lut turin a ti ni tih kha kan hmu a ni. Tichuan chang sawmah thil tha tih kawnga hming tha fa te pawh a lo chawm tlei tawh. Chhawmdawl thil tha tinreng a thahnem ngai mi ni bawk chuan a ti a. Chang sawm pakhatah hianin hmeithai la nula deuh te erawh chu ziak tel suh. An tisa chakna nep zo lovin Krista aiin pasal neih an thlang leh mai thin a, tia khami Kohhran inrelbawlna kawngah khanin hmeithai Kohhran ina a chhawm kha tih hun lai chuan Kohhran khan kan sawi ang khan chhawmdawl hna hmeithai tak tak te kha i chhawmdawl hna a pek thin avang khanin naupang deuh kha chu pasal nei leh mai theih dinhmunah khan an din avang khanin Paula khanin La naupang deuh te chu i ziak suh. Anmahni ah tisa duhna te an an hmel duh zawng te kha an hmuh kha chuanin Krista aiin pasal neih kha an thlang leh mai thin a tih awmzia chu Krista tana khang hmeithai kha chuanin eng nge ni inpum hlum a inpe pum hlum thei tisa chakna nawmna ah mi chakna leh thil tam tak lakah khanin la tha lai na nana kha chu thlemna kha an lakah khan a la tam thei a. Chung chu hmeithaia ziat luh ziak lut ting tang lo pasal neih leh theihna Paula hianin a pe te pawh kan ti theng chu khatlai tawngkam bungrua ah chuan chu chu tlai chang 11 ina a rawn sawi kha a ni a. Tichuanin Kohhran chhunga rawngbawlna kawng khatah khan dinhmun pawimawh tak luah hrang ve hrim hrim tih pawh kha inhnial theih tak te chu a ni a. Entirna atan hmeithai chhiar tur chi sawi leh Kohhran hotu khatiang ang Pastor Bishop tur mite kha a sawi ang deuh ang kha. Rawngbawlna dinhmun hum hran sawina a nih chuanin hmeichhia te mawhphurhna nen pawh khan thliar fel thiam harsa te pawh a ni deuh mai thei a. Paula hianin hmeithai te tih tur leh tih loh tur kha hmeichhe pangngai te nen in ang khat rengin a ngai niin a lang a, mi thianghlim te ke sir a tih kha nichina kan sawi ang khanin an inngaihtlawmna leh mikhual thlen thu an rilru put dan a lo sawina a ni a. Hei Juda hnam hi chu ke hi an insilsak fo thin a ni, inah an luh hian Isua ngei pawh kha Simona ina a luh khanin misual hmeichhia khan a ke silsak a ni tih kha kan hria a. Tin, thuthlung hlui hunah te pawh Genesis bung 18 chang li-ah te, Samuela pakhatna bung 25 chang 41 ah te ke insilna kha kan hmu a. Tin, chanchin tha chuan Luka bung 7 chang 44 ah te, Johana bung 13 chang khat tanga chang 17 te kha Isua ngei khan disciple te ke a silsak a ni. Chu chu tlawmna nun kha kha khanin a entir a ni tih kha Eng nge ni helai changah hian kan hmu thei a, chutiang ang hmeichhia hmeithai kha hmeithai tak tak angin a rawn sawi te pawh kan ti theng chu. Tichuanin chang 12 an rinna hmasa phatsanin thiam loh an inchantir thin a ni tiin hmeithai la nula deuh te kha chuan pasal a chhia tha an va neih kha chuanin Krista hnenah thu an tiam thin a, pasal an neih duh chuanin chu chu an bawhchhe leh mai thin a. Pasal nei lo tura an intiamna thleng khanin zirtirna dik lo zirtirtute chuan chutiang a tih te chu an lawm zawk a ni tih kha Paula khan a hriat chian avang khanin ziak ting tang lo tur khan a duh ni awm tak a ni. Tichuanin chang 13naah chuanin tichuan An inthlah dah zui a, in hrang hrangah te leng lawrin that chhiat leh mi sawi chhiat mai an duh tawk lo va, tih loh loh tur tiin sawi loh tur tur an sawi thin, a ti a. Chuvangin hmeithai la nula deuh te chuan pasal nei ve leh mai sela, fanau te neiin inchhung khawsak rel sela, anmahni eptute tan sawiselna tur remchang engmah siamsak lo se ka duh a ni, a ti a. Hetih hun lai leh Vainia kan hun chu a inang tawh lo em em mai a, Vainia chuanin hmeichhe dinhmun leh khang hun lai hmeichhe dinhmun te kha a inang lo em em a, Vainia chuan tawngmawi lo ni lo se, mipa te tel lo pawn chhungkua hi a hlawhtling thei a ni ih tih hial tur khawpin ei leh bar zawnna kawngah te pawh bazar ah te engkim ah hmeichhia ten hna an thawk nasa em em tawh mai a ni. Chutiang chuanin khang hun lai hmeichhe dinhmun leh tun hun hmeichhe dinhmun a inang lo em em a, a hun lai mil hian Paula hianin chutiang hmeichhia te dinhmun zilhauhna kha a rawn nei a ni tih kha kan hrethiam thei ang a. Tichuanin chang reference hi kan chhiar leh hrim hrim ang a, Korinth thawnkhat bung sarih chang 34 ah hian pasal nei leh nula thianghlim chu an in ang lo bawk a, pasal nei lo chuan a taksa leh a thlarau ah chuan thianghlim takin a awm theihna turin Lalpa lam thil chu a lungkham thin. Pasal nei erawh chuan a pasal tih lawm theihna zia tur ngaihtuahin Khawvel lam thil chu a lungkham zawk thin a ti nih kha. Chu chu mihring nunah hian nupui pasal kan neih chuanin thil tam tak Pathian tana kan va inhlanna tur lo dal chin pasal te tih lawm tumna kha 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 Paula hianin a rawn sawi a ni tih kha kan hmu a. Tichuanin Korinth thawnkhat bung sarih changkua insum theihna an neih loh erawh chuan innei rawh se, hur aiin inneih chu a tha zawk si ni a lo ti a ni. Tichuanin chang sawmpangana mi thenkhat chu Setana lamah an kal peng leh der tawh zu nia, ringtu mipain emaw ringtu hmeichhiain emaw hmeithai awmpui nei sela, anni chuan chawm mai rawh se, kohhran ho chu tibuai kher suh se, tichuan belh tur nei lo hmeithai tak tak te chu kohhranin an chhawmdawl thei dawn a ni ti a. Awle kan sawi tawh ang khanin khang hun lai khanin hmeithai dik tak nachina a sawi kum 60 chin chung lam ang chi nachina amah pawlin a sawi ang chi kha chu kohhran ih mawhphurhna a ni tawp mai nih chu enkawl hna kha. Nimahsela a hnathawh peih loh avanga hmeithai a inziak lut mai mai ang chi duh duh a hawi kual ang chi te leh hnathawk lova tei mai mai ang chi an nih kha chuanin khang kha chu Chhungkhat laina a bel se, khatiang khanin ringtu hmeithai khatiang kha awmpui mai zen chhungte pawh chuanin Kohhran ho kha tibuai kher suh se tiin Kohhran inrelbawl dan tur kha khati khan Paula hian a rawn hrilh a ni tih kha kan hmu a. Chang 15 Setana hnenah an kal peng leh der tawh nia a ti a. Hei hi Genesis bung thum chang khata rulin Evi a thlemna, hmeichhia zawk lo thlem hmasak thinna kha i Paula pawh hian tah hian a rawn hmang ni te pawn a lang a ni. Tichuanin hmeithai te chuan in tin an leng lawr tih te kha kan sawi tawng khanin khatih hun lai thlir dan khanin Kohhran hotuin a mite an kal kual a khatianga an kan kual anga leng kual vel te pawh a ni thei a, hmeithai te chu Kohhrana rawngbawlna hna bik siam sak te pawh kha an ni thei tho a ni. Chu chu Bible scholar te thlir dan pakhat chu a ni a. Tichuanin Romi ten hei inneih dan hmangah chuanin ril a rah fanau nei ngei tura induhsak thin kha a ni a ni. Tiang chuan inchhung khawih kha hmeichhia te tih tur reng a ngaih kha a ni a. Chu chu Paula hianin Tita lehkhathawnah te pawh khan a lo sawi tawh a. Pawn lam mite sawiselna an hlawh lohna turin khatiang khan duhsak takin a ziak niin a lang a ni. Tichuanin ih hetih hun lai hian Setana lam panin an pensan a tih hi zirtirtu der kha ang dik lo te zui khanin an pensan tih pawhin a sawi theih awm e. Tichuanin chang sawmparukna a kha. A tawng bul Greek tawng lamah chuan laina hnai a ti a, Paula hianin khawsa thei ten hmeithai rethei zawk te an chhawm dawl leh an awmpuina chu tiawm tak tihah a ngai a ni tih kha Tirhkote thil tih bungkua chang 34 pawh khan kan hmu a. Hmeithai ludi te ngei te pawh kha a han boral te khanin hmeithai pui te khan an ṭah luai luai a ni, mi dang te tan khan a ṭha em em a ni tih te kan zir tawh kha. Tiang chuanin. Helaiah pawh hianin hmeithai te dinhmun kha khatah khan tikhan kan hmu chho zel a tichuanin chang 17 atanga chang 25 hi upa te zah turin a rawn fuihna a ni tih kha kan hmu a ni kan chhiar leh nghal ang kohhran upa fel taka rorel thiam te leh a bik taka thuhril leh zirtirna lama thawk rim te chu a lehhnia chawimawi tlak a ruat an ni an ti a. Pathian lehkha lehkha chuan Sebawng pain bu a chil laiin a hmui phuar suh a ti a, hnathawktu chu a hlawh hmu tlak a ni a ti bawk a ni tih kha kan hmu a. Hetlaiah hian chang 17 upa te tih kha nachina kan sawi ang khanin upa thlan dana kha chu tirhkohte thil tih ah khan kan hmu a nih kha. Ih chu chu. Tirhkohte thiltih bung 14 chang 23 ah hian tin Kohhran pawl tinah chuan upa te an ruat sak a, chawhngei chunga tawngtai zawhin an rin Lalpa hnenah chuan an kawl tir zel thin a tih kha kan hmu a. Tin, Tita bung khat ah hianin chang ngana ah hian he mi avang hian Krit thliar karah khan ka hnutchhiah che a ni, thil tih fel zelna tur leh Thu ka pek che ang kha kawltira upa te i ruatna turin a ti a. Kan sawi tawng khan Tita leh Timothei pastoral rawngbawlna a nih avang khanin anmahni kaltlang khan upa tur kha Timothe leh Tita te kaltlang khanin upa tur rawngbawltu tur kha a ruat leh thin a ni tih kha kan hmu a. Tichuanin chutianga upa mi ah khanin i fel taka rorel thiam te leh a bik taka thuhril leh zirtirna lama thawk rim te chu A lehhnia chawimawi tlak an ni ni tih kha i pawl hian a rawn sawi chhuak hial a, eng nge ni a zah in a chawimawi hle a ni. Chu chawimawina chu engtin nge tih khi chang 18 a rawn sawi chhunzawm a. Pathian lehkha ah khanin Deuteronomy bung 25 chang li ah khan a rawn sawi a ni. Kha kha a rawn la a, Paula hianin Thuthlung lui bu te ang bawkin chanchin tha bu te Pathian lehkhabu thianghlim a pawm an nih kha a ti lang a. A hmasa se bawng pain tih kha Deuteronomy bung 25 chang li ah chuan a pahnihna hnathawktu tih kha Luka bung 7 chang sarih tanga lak ni bawkin a lang a. Tichuanin. Kha khanin rawngbawltu chu Sebawngpa pawh bu a chil laiin a hmui puar lo turin kan Pathian thuin a ti a, tin hnathawktu chu hlawh hmu tlak a ni i a tih ang ngei hianin kheng kohhran rawngbawltu eng nge ni midangte thlarau lam nun chawm a, khatiah anga roreltute leh thuhrilte zirtirna lam hna thawk rim tak a thawk te chuanin An mahniah pawh khatianga lawmman hmu tlak kha an ni ni tih kha chang 18na hian a rawn sawi a ni tih kha kan hmu a. Deuteronomy bung 25 chang nia Sebawng pain buh a chil laiin a hmuin phuar tur a ni lo a ti a. Thufingte bung 28 chang 19 atanga 20 ah A lei lettu chuan chhang a ngah ang a, mi le lo zuitu erawh chu a pa chhe hle ang. Mi rinawm chuan malsawmna a ngah ang a, hausak thuai thuai tum erawh chu hrem lovin a chhuak lovang, a ti a. Korinth khat bungkua chang sarih tang chang 11 ah, Sipai tu nge mahni inchawm a ral kap ngai ni? Tu in nge a rah ei si lovin grape huan siam ngai ni? A ni lo le tu in nge ran rual hnute ei si lovin Ranrual enkawl ngai ni? Tia changkuana Mosia dan lehkhabu chuan Sebawng pa in bu a chil laiin a hmui phuar suh ang che tih ziak a ni si a. Pathianin Sebawng pa tan mai em ni a ngaihtuah sak ni? Keimahni tan chauh a sawi a ni lawm ni? Ni e, keimahni tan a ni an ziak ni. Leilettu chuan beisei neiin a let tur a ni a, buhvatu pawh chuan chan neih ve beiseiin vuak tur a ni si a. Keinin thlarau lam thil te chu in hnenah kan tuh tawh chuan tisa lam thil te chu seng mah ila thil hlawh tak an em a ni lovang a lo ti ni. Awmzia chu tlaiin a sawi tum chu min chanchin tha thlarau lam chaw a lo pek a, rim taka thawk chuanin amah pawh kha rawngbawltu upa te leh khatiang te rawngbawltu te pawh kha eng rawngbawltu pawh lo ni rawh se malsawmna dawng tlak a ni ni a thawhrim hina Khanin kha kha a phu ni tih lam zawnga ei pawl hian a rawn sawi a ni a, chu chu keimahni ngei pawh thlarau lam thil chu in hnenah kan tuh chuanin tisa lam thil te chu lo seng pawh ni la thil awm tak a ni lovem ni tiin Korinah khan a lo sawi bawk a ni. Tichuan chang 19 ah Kohhran upa an hekna chu thu hriatpuitu pahnih emaw pathum emaw ka a mi lo chu pawm suh a ti a, inhekna in itsikna avang te thikna avang ten Pastoral khatah khanin hekna te pawh kha lo lut thei ve a ni. Khatiang kha thil kha awm thei a nih avang khanin Kohhran upa chu min an rawn hek chuanin hriatpuitu witness a kha pahnih emaw pathum emaw ka atanga i dawng a nih loh chuan lo pawm suang che a ti a. Hei hi thuthlung hluiah khanin kan Pathian thu zirtirna tho tho kha pawl hian a rawn hmang a. Deuteronomy bung 19 chang 15 ah te pawh khanin kha kha Mosia pawh khan a lo hmang a, mi a khawlohna emaw, a sualna reng reng emaw hretu pakhat chu a tawk lovang maw? Hretu pahnih ka emaw, hretu pathum ka emaw thu tih ngheh tur a ni, tiin. Mosia hnenah khan Pathianin Israel mipuite enkawl dan turah khan a lo zam tawh a ni. Chu chu Paula pawh hian reference-ah hian a rawn hmang niin a lang a. Tin, Lal Isua ngei pawh khanin Mathai bung 18 chang 16 ah khan i thusawi a ngaihthlak loh che erawh chuan midang pakhat emaw pahnih emaw i hnenah hruai ang che. Chutichuan thu tinreng chu hretu pahnih emaw pathum emaw ka a tih ngheh a, a awm theih nan tiin a lo sawi bawk a ni. Tin, Korinth hnih bung 13 ah hianin hei hi in hnenah ka lo kal a, a vawi thumna tur a ni. Hretu pahnih emaw pathum emaw ka ah chuan thu tinreng tih nghehin a awm ang a ti a. A mi chanchin te khan an hria a, tu emaw in it sina avangin mi pakhatin ka beng hriatah thil a lo sawi ringawt thei ka lo awi duam kha chuanin ka fing tawk lo hle tihna a ni. Maw hei hi kan zavai tan pawn pawimawh khawp mai ti rawh u. Tah chuanin a mi pahnih mi pathum talin a an sawi loh chuan thil hi in it sina thikna avang ten thil hi a lo awm reng thei a ni tih te pawh kha kan tan pawh zirlai pawimawh tak a ni hle mai. Tichuanin, chang sawmhnihnaah, thil sual tih chingte chu midangte hriatah zil hau rawh, midangte pawhin an ṭit phah thei nan a van ṭha a dangdai hle mai ti rawh u. Kan Pathian thu chuan a ruk a va zil hau a ai chuan Paula chuanin i khatiang an thil tih sual kha midangte hriatah pawh zil hauhna nei turin a ti hial a ni tih kha kan hmu a, chu chu midangte kha thil sual khanin a kan kai thuk zel lohna tura Invenna pawimawh takah Paula hian a ngai a ni tih kha kan hmu thei a, Kohhran te pawn hei hi kan hmang ni te pawn a sawi thei ang a, inngaihna sual avanga tlukna te tiang khanin Kohhran angah te phuarna te kan neih thin ang kha a lo ni. Tichuanin thil tihsual te zilhna thu chu Isuan a zirtir te a zirtir dan nen khan I Mathai bung 18 chang 15 leh 17 pawh khan kan hmu a, hruaitute thil tih dan chuan pawl pumpui nun kha i a khawih theih avangin hruaituten thu an dawnsawn leh mi an thununna chu i an hnung zuitu zawng zawngte hnenah puan chhuah tur a ni tih kha Isua pawh khan a lo sawi a, chuvang chuanin hei hi pawng pawh inngaihzam khanin rah tha kha a chhuah ber lo mai thei a ni. Chuvang chuanin kha kha Paula hian hetianga rawn ti ni te pawn a lang a, chu chu Isua pawh hianin Mathai bung 18 chang 15 pawh khanin i unauin i chungah thil ti sual sela kal la amah leh anamah chu Nangmah chauh a hriatah sualnaah chuan zil ang che. A ngaihthlak che chuan i unau chu i hne ni tawng a, a ngaihthlak loh che erawh chuan midang pakhat emaw, pahnih emaw i hnenah hruai ang che. Chutichuan thu tinreng chu hretu pahnih emaw, pathum emaw ka ah tih ngeiin a awm theih nan tiin. Tin, anni pawh chu a ngaihthlak duh loh chuan Kohhran ho hnenah thlen ang che. Tin, Kohhran ho pawh a ngaihthlak duh loh chuan ani chu i tan zentel leh chhiahkhawntu ang ni rawh se tih khan Isua khan a zirtir te a lo zirtir a, kha kha Paula pawn hetah hian rawn hmang ni te pawn a lang a ni. Tichuanin, chang 21 ah hian Pathian leh Isua Krista leh Vantirhkoh thlanchhuah te hmaah heng thu te hi Ngaihdan nei sa lovin tumah thlei bik nei lova kengkawh turin thu ka pe che, a ti a. Paula hian a rawn huam zau hle mai. Chang 21 ah hian thlei bik neih loh tur a nih zia hi tah hian a rawn sawi a. Thlei bik neih hi Kohhran chhungah ten a lo awm awl thin reng em em a. Pathian leh Isua Krista leh Vantirhkoh thlanchhuah te hmaah heng thu te hi Ngaihdan nei sa lovin ngaihdan neihna thil kan neih hi chuanin rorelna leh khatiang kha a lo fel tawk lo thin a ni. Kha khan i kan hriat loh hian min lo misguide thei reng mai a ngaihdan kan neih sa kha chuan. Chuvang chuan Paula pawn tah hianin tumah thlei bik nei lovin i ngaihdan nei sa lova rawngbawlna leh rorelna kha keng kawh turin helai chang 21 ah hian a rawn ti ni tih kha kan hmu a ni. Tichuan. Chang 22 ah hianin hmanhmawh takin tu chungah mah kut nghat mai mai suh, midang sualna pawh tawmpui hek suh, invawng thianghlim zawk ang che tiin ngaihtuah chiang lova thil ti mai mai pawizia hretu ber a ni in a lang a. Paula hianin chuvang chuan rawngbawlna hetianga kut nghah mi chunga kut nghah te pawh hi hei hian hetlaia a sawi tum hi upa te rawngbawlna leh kha angah khan nem ngheh hna kha pastoral hna kut a nih si avang khanin chutiang chuan hmanhmawh a phih ruai a, rilru hmanhmawh tak chunga kut va nghah mai mai kha. a him lo a ni tih kha Paul hian a hria a ni tih a chiang a. Midangte sualna pawh tawmpui lo tur te invawng thianghlim zawk turin chang 22 ah hian a rawn hrilh a. Hei tirhkohte thil tih bung 13 chang thumah khanin upa te kha Apostol te khanin chutichuan chaw an nghei a, an tawngtai zawh chuan an chungah kut an nghat a, an kaltir ta a ni tih kha kan hmu a ni. Paula leh Barnaba kha chutiang chuanin kut nghah kha ringtute inhlanchhawnna, thlarau lam inhlanchhawnna thil pawh keng tel a impartation kan tih ang kha a ni ni. Chuvang chuanin khang kha hmanhmawh deuh a tih mai mai chi a nih lohna kha Paula hianin Timothy hi a rawn zilh hauhna ti mai ang a rawn a rawn uarna ang kha a ni nih chu. Tichuanin chang 23 naah chuanin tui chauh in lo la i hrisel loh thin avang leh i pum lam avangin uain tlem tlem lo hmang thin ang che tih hianin zu va fakna ngawr ngawr lam ah hianin tun fiamthu ti tak ten ih hei hi sawi hi awm fo thin a, amah chu heng hun laia ah damdawi anga hman uain kha a nih avangin hei tin Kan damdawi tam takah te pawh hian alcohol kha ih a tel ve thin a ni. Marawh chu thil hi a lutuk a chin ai tam a nih chuan ruihhlo ruihna a lo ni ta der mai thin a. Chutiang chuanin engkim hi kan taksa damna atan te khawvel thil va hnual suat vek kha a tha ber lo a ni. Khatiang khanin Paula pawh khanin Timothea pum natna pum lam harsatna a neihna ah pawh hianin khatiang anga A khawvel damdawi ang chi ang te pawh kha hmang turin a ti niin a lang a, helaiah hianin a zu lampang va focus ngawr ngawr lam chi kha a ni lo a ni tih kha kan hmu a. Timothea hriselna kawnga harsatna a hriatthiam puiin a tan tui thianghlim in tur hmuh reng te pawh harsat mai thei a ni. Tin, wine tlem te te khatianga a in khanin ama hriselna atan that puina tur a ni a ni. Hei hliamah te pawh wine te an lo leih thin a ni tih kha kan hriat kha. Samari mi tha khanin Jericho leh Jerusalem inkara hliam tawka kha Samari mi tha khanin a pemah leh a hliamah chuan wine te pawh a lei a ni tih te kan hmuh kha. Chutiang chuanin A tawk chauh a min a hman chuan damdawi a lo ni reng a ni tih kha kan hria a, vawiin kan damdawi ei tam takah te pawh hian khatiang ang kha a tel a, marawh chu khatianga damdawi ang a nih bak anga kan va hman khat khan erawh chuanin kan lo thatpui nain chhiatna a lo ni thei a ni. Tiang chuanin zirtirna dik lo zirtirtuten thil insum kar tura an lo nawr luih thin avanga Hemi hi sawi ni te pawn ih thenkhat chuan an ngai a ni. Awle engpawh ni se helaiah hianin khawvel thil hrim hrim damdawi ang chi va hnual suat ina ang kha Paula chuanin a zirtir lem lo a ni tih kha kan hre thei a ni. Tichuanin chang 24 ah mi thenkhat sualna chu a lang sar a, an tuar nghal mai bawk thin a, thenkhat sualna lang chhuak lawk lo an awm bawk a, chutiang bawkin mi thenkhat thil tha tih chu a lang sar a, mahse mi thenkhat thil tha tih erawh chu lang nghal rih lo mahse thup hlen theih a ni lo a, van tha em ti rawh u, chang 24 la leh chang 25 na hi mi thenkhat sualna chu hei sual lang sar deuh te awm a ni, eh mi vantlang leh mi zawng zawng kan hriat luih luih sual te awm a ni, mahse tu khawh khain kan hriat si loh sual lo awm a sual lo khawih lian em em te pawh an awm a ni. Thenkhat chu thil tha tih chu ah langsarin mi zawng zawng hriat te pawh a ni. Mahse thenkhat thil tha tih erawh chu langsar nghal rih lo mahse thup hlen theih a ni lo a ni tih hi a van pawimawh tehlul em helai hi Bible reference hetah hian chhiar hrim hrim ka duh a. Rawm bung thum chang 23. Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a Pathian ropuina an chang zo ta lo a. A ti a, Galatia bunga chang 19 atanga chang 21. Tisa thil tih te chu a lang fia a ni, chung chu heng hi ni inngaihna te, bawlhhlawhna te, hurna te, milem biakna te, dawithiamna te, huatna te, inhauna te, thihna te, thinurna te, inkhinna te, awmhranna te, rinhranna te, itsikna te, zu ruihna te, zu hmun hlimna te, Chutiang te chu chung kawngah chuan tun hmaah chutiang thil tih hmang te chuan Pathian ram an chang lovang tih ka hrilh lawk cheu ang khan ka hrilh lawk cheu hi a ti. Kha ang tisa thil tih sual langsar kher lo min a lo tih pawh khanin kha thila kha a lo lang chhuak. dawn tho tho a ni tih hi kan Pathian thuin min hriattir a. Tin, chutiang bawkin thil tha min a tih chang chang chuanin Galatia ah vek khanin kan inthlah dah lo zawngin a hun takah kan seng dawn si a, a lo ti a ni. Chuvang chuanin Korinth thawnkhat bungkua ah tho khanin kan theh ang ang maw thlai chi kan va thlak ang ang hi kan seng vek dawn, kan theh tam leh kan seng tam dawn a, kan theh tlem leh kan seng tlem dawn a ni. Chuvang chuan engmah hi Pathian lakah an thup bo theih hi awm lo. Thil tha mite hriata langsara platform ropui tak taka i tih kher kha a ni lo. Engmah hi i tih chang chang na i tih fan fan na hi Lalpan a hre fai vek a ni. Lang lo tura thu ruk reng reng awm lo a, zep ruk tur hi kan Pathian hman awm lo. Helaiah khawvelah lawmman hmuh zawh ai chuan kan Pathian mit hmuh a lawm tlak kan nih zawk hi a pawimawh em em a ni tih kha i zanin kan zir atang hian chiang hle awm e. Awle khati zawng kha Timothe thawnkhat bunga chang 25 chang khat atanga chang 25 kan zir chin chu a ni a, a thu kan zir te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se.